tuna kan hmuh lai mek hi bawng salem chemical hmanga an siam chop ani a han en mai chuan a lem ani tih a hriat lem lo mase heng cholem te hi kan ei reng ani chuan mihring taksa tan a hlo om em ani tuntum kan video a chuan China rama counterfeit product an siam te kan en hodon ani counterfeit product hi kan hriat thiam dan tur berin han soifia talokila mobile phone kan man war chho lai vela khochak lama tanga local Samsung company hming pusi ma se man tlom takle quality po Samsung tak ne na in that hlei te kha counterfeit product an ni a om zia chu mi company hming mangin product lem an siam chuak ti na ani call thil mai ni lo eile in thlengin counterfeit product hi an siam ani Salem China rama hian bongsa kezi khat hi yenza somruk atanga yenza somriat te an ni thina India poisa chuan cheng sang khat zakwa atanga sang ni za somli pariat vel ani heti taka bongsa atawa wang hian alem hi a hluar hle a heng an bongsa lem te hi saman tlom zok arsa varaksa emo voksa kezia yen som pangaman India poisa a cheng riat le tlem man chu an her dipa bongsa rim nam turin chemical an pola an chia hnuwa bongsa anga a texture feile sakdeu tral ani theinan gelatin chu an pol le ani hetianga siam chopani awang hian bongsa dik tak ain aman po atlem zoka hetiang bongsa lem siam to then khat chuan bong thi te an man mai baka bongsa a achelai te chu dip takin kholin an hersoma hersom sa means media an soichin khochak lamina an war ang chuan pekin an zwarta a then te chu sapa ngai ang thei tur bera dwan ani awangin athar thei ang bera alan thei nan rong te an pol thin ani bongsa lem mai baka hian arsa le beram sa luilam sa thlengin alem hi siam chop thinin han en mai chuan alem ani ti a hriat than lawa ma se eitura an han siam chia hian mi then khat hian alem ani ti an ta chin ani heng salem te hi peksa siam mai thei frozen food kan ti anga te hian atam a restaurant thlenga hmangte po an om ani noodles lem heng namdang ina noodles tia an soike ni mizotena chaw kan ti mai te po hi alem atam hle a China mi then khat chuan noodles bazar an lei chu afan thei thu an soya noodles chu borax manga siamin tharlam tak anga alan theinan formaldehyde chu polin a khong theinan sulfur dioxide an tel boka heng noodles lem te hi tuya an che in atui apot ve theilo baka an alin an sor thei bok ani blogger pakhat chuan heng noodles lem te hi microscope ina ena chung noodles te chuan thil mur te takte te an pai ti a hmuchhuaka heng thil mur te hi an han te sa borax le formaldehyde tam tham tak chum ani hnuwa po mihring hrisel na atana poi thei an la pai ti an hmuchhuak ani bansi mizodena kan hria thiam thei dan turber momo kan ti ang deuh hi ani a asiam dam pa nga ya chuan maida an hmang mai zela ma se China rama company lem then khat te chuan baking powder chi khat aluminum sulfate le aluminum hydroxide tel hmangin an siama heng chemical hian acidic substance an paya wangin an han ur min khan carbon dioxide asiama chu chuan ban chu ati len big mai baka arong chu atui mel a ama ero chu eina sa chuan mihring hrisel na atan a hlo om ani tofu khoizu artui bu fai thingpui fe thlengin alem hi a hluar a heng mai baka hian an thlai thar an shal mai tu te chu rei tak an that theinan formaldehyde tuya an chia thina marcha te chu tai sen hlar it om a alan theinan rongten an kap thin boka hetiang hian an thlai dang le thei thlengin heng von thatna le an hmel ti moina hi an hmang thin ani kumsan hi zom panga khan hunan TV te chuan an tel echin bazar an zor te chu mishing tan a him lo thu an puang to a heng tanker truck te hian chemical hlo oman phur hnuwa ti failawin tel chu an phur le thin ti an puanga ma se he hian mi puite ngai ven a hlo lo mai baka thunei tulam chuan ma an la lawa kumsan hi somni pali khan Beijing news te chuan tanker truck ten chemical hlo oman phur hnuwa ti failawa tel an phur le thin thu chu an tar lang vele a hetia puanchara ni hnu hian mi puilam chuan an tel man thina chuan engine oil rim te gas diesel le petrol rim anam thin thu te chu an soya mi then ka chuan news ka en zo chi a ka tel le thar ka ve en dik ngala twal chung siam ani awangin a him tura ka ngai ringota ma se kan chiar chianga an pek chhon ani ti a inzia ka heti te chuan kan engam to don lo ani hi heng ho hian mishing anga pomin en lo ti in asoi ani an netizens te chuan kumsa ni som pasari khan German testing lab te chuan an chili sosa mineral oil tam tham tak an hmu chhuah thu an soya an dof chocolate an test na a po he chocolate hian mineral oil tam tham tak apai ti an hmu chhuaka asiam tu company lam ai ma chuan an siamna an tel mana tanga heng oil hi pai ani an ring ani heng oil te hi mishing tan a hlo omin cancer hial a thlen theya July ni kumsa ni somni palia Beijing news in atar landanin hunrei tak heng tanker te hi an lo en thlato a an report danin heng tanker hian chemical hlo oman phur te chu
an lot nuwa soybean oil cho me kan na tel tele thil dang te an phur le thin ani an chin chia danin me ni somni pakhat jing lamdar soma tanker truck pakhat chu company pakhat compound a tlan lutin a hnu dar kar chan ve vela soybean oil ton som thum vela rit phurin aron tlan chuak le a ma se he soybean a phur mani thuma hian oil chu a phur ni in an ziak ani he tanker tlan liam hnu loka tanker dang chu he company a thau hian a tlan lut le a hei po hi a mami ang thawa chemical oil phur ani an driver thuan zofiana atangin heng teng te hi ti finance sum a he a ma atang to a ti fai lawa phur kwal chu an ti thindan ti in asoi ani netizens pakhat chuan thlathum chung alo chui ru ve boka heng tanker te hian lung al thei atanga oil an lak chwa mai ni lo leiti thatna te ran cho mai ba ka mishing tan a hlom chemical chi sang sang an phur kwal thin thu atar lang ve boka he thil thleng wang hian China rama oil ei thei siam chuak tu company lian tak tak te chu poisa choi ti ran ni a chungzinga chuan an state company te po an tel ani mizo te pon state danga tanga thaile sa lak lu kan ena sa ema an him lawe ti na lamni lawin kan thei chin china kan ram thar e kan inti mu angai ani mani loka po sausage mishing ta na ashisel lauzia whatsapp lama adar choi ani kha ilo him jok nan veng chung shat chian ngei sa le thlai thar e tamla heng processed food te hi a thei chin china ilo pumpel donia ka video te hlok pui zong ani chon like le subscribe min lo me sak vela comment lama ingai dan te ilo soi ve bok donia in zawain hun man nuam vek ule